Awle kan video lo thlir tute zawng zawngin zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuanin Iflini school luhna thar tur an building te leh an kalphung tlangpui te kan en ho anga zawhna hi ka dawng nasa thin em em a. School fee a to em? Ah school luh man te a hau tak em? Tih ang chi zawhna hi a tam em em a. Japan ram a nih avanga hau tak tura ngaihna ang te, fee te a to tura ngaihna ang te kha a lo awm thin a. Khatia ang chhanna ni pah fawm khanin tun tum video hi ka rawn siam dawn a, tin memories atan ka duh a, tian dah that a nakin hun thleng a en let leh atan khanin ka ti a ni a. Tuna kan video clip thlir mek hi nikum October daih tawh ami kha a ni a, nikum lam atang tawh khan kan school luhna turah hianin ah meeting ang reng deuh khanin school tlawhna hun kha kan nei a, chuta kan kalna chu a ni a, hei ka lo la dah tha char char a, umm tihianin vawiinah hianin thil chi hrang hrang eng nge sawi ho na hun te ih nakum lam atana school an luh hunah ih eng nge ngai dawn a engtin nge an fees chungchang an school kalphung tur ang zawng zawng te leh an mahni naupang ho hi medical test te a theih ang chin chin te kha an ti dawn a chuanin kan thlir chho zel dawn nia u. An thleng chiah heng an lo ziak a ni. An lukhum thar tur medium kha chu. Kha khum chi ta ve chu. Medium. Eh, kawaii. あとけこの髪の毛によって大きさ変えてもうんこう上に結んだりする子はちょっと大きめビッグサイズにしたり M これがいいと思います。じゃあ M サイズ M size a school luhpui mek te ho kha kal tur an awm vak tawh lo a panga vel chiah heta lut tur hi an awm ve a hei a thiannu a hmu a a hlim khawp mai. Tihianin nakum lama school luh huna ah thil pawimawh leh hriat tur ang te kha an teacher khan a puang a chumi zawhah medical check up nei turin ih kan kal leh a hei a ha an en sak mek a tuna entu doctor hi Evelyn-i ha enkawl mek tu a ni hrim hrim a tihian an school ah hianin ah doctor ah chang bawk a nih hi tihian a ha kan han en a. Video hi ka la vek thei lo a, midang han tih lan te hi a remchang vek lo a, chuvang chuanin vawiin ni tan chuan ka duh tawk ang a, a tawpah te hianin an zirtirtu te hianin naupang ho kha mal te te in interview teh nau ang kha an neihpui ve a, an hming te an kum zat tih ang te ih ei turah eng nge an ngainat an rawng duh zawng tih ang chi te ih eng eng emawni kha an sawipui a an bia a ah an interview ve a. Nu leh pa ten kalpui tur ni lo mahse hei a pa hian a va thutpui ve a ni. Good morning guys ka tho chiah a Bete i vawiin school kal tawh ber niin a vawiin ah an graduate tawh dawn a last day chuanin thla thar atangin school pangngai ah kal tawh dawn a a mawi ania hei. Vawiinah a pa nen an kal dawn ni. Graduation day an hmang dawn ni vawiinah. Anu chu office kal dawn a lo kal theih lo. Umm hawi la. Mask te vuah thlaps mai a hei. A va han mawi em. U ni tawh dawn sia school pangngai ah lehkha zir tawh dawn a tiraw. Ta. A si tang a. A hnah tlem tlem a awm a bye bye la tawrh bye video kan nu la nga youtube ai da okay bye um birthday hian min lo hruai a ni chu chawhma chhung chiah an kal a an graduation day hmang kha apa hrilh suh aw engmaw Lo hawi teh min lo hruai a nih hi fel a nia wow eng nge min lo ken a movie engmaw movie engmaw movie smoothie a smoothie blueberry smoothie d han ti teh d smoothie smoothie te chu hei blueberry smoothie min lo ken nih hi nangmah ni her ami. Thank you. Kan in ve sin khat a. Hnar a va ping tak e aw. Enge nangmah strawberry. Bana an tuai fai nge. Strawberry mi a ten chhe ve lawm te rawh. Mipa hmui hmul kai mi. Strawberry. Strawberry smoothie. Aha, an haw dawn ni. Chhuah dawn vel ang kal zut. A nuam em bawihte vawiin chu. Tika mi. Tap ve em bawihte. Bawihte kha heten a la in shoot ve zeuh kha ka hmu. I tap ve em vawi khat tal. I tap tep ringawt a i tap ve lo mi. Harukun a i hmu tawh dawn mah lo nia. An ni phei chu rawn ringin tawh dawn lo hrim hrim a. An geng tu nei se tawh mi dang ho. Hei in en chan te englo yoga chan te ho kha chuan tap ang aw. Mipa chu tal miah miah. An hrethiam ve teuh lo mai. An nitin khawsak dan tho kha an tal miah. Mahse lungleng ve ngawt ang school thar an kal chiah chu. Kha maw nu leh pa te bulah kan pek khan maw mi chang khan a nu bulah a chhiar a chuan a pek khan hei a nu khan thil a sawi a chuan chuan ih a set lutuk a tap. Tega min ziak a maw? Aw mi chang kha maw a set lutuk a tap mi chang. Chhungte theuh khan present a an chhiar tir lai tak khan enge a lungchhiat thlak. I chhiar ve mi? Vawitin a rawn chhiar ve kauh kauh a. Chuan i lung lo chhia nge i nui za. Aww. Ai a hun kha mi a a tlai next lai te kha chu lung chhiat thlak ve. I chhiar ve thiam mi Baite. Hei a lawmawm tho bawk si chu ti. I chhiar ve thiam mi. A tir kha chu rawn chhiar a ka chhiar pui a tawp lawk. Chu chu sawi suh aw i chhiar kha a nu bulah inah a thlen hunah chuan ka chhiar nga ka pe dawn lo. Nice. あとちょっとで小学生になるので小学生になったら小学校にいっぱいお勉強して頑張ってお勉強します。どうぞ。 Tu ta tur nge keimah maw school a insiam ami? Aw kan siam hmai kha kan ziak a maw hmai kha no hei thil ah khan kan dah kan dah. Hei a bal reuh lutuk kan la inbual lo a. Keiman keiman ka hawng a. Bal reuh. Ka hawng a ti hian ka suih. No lo. Hei nangmahni hmel elaw. Ani lo ka thian ten an an ziak Thai chan Rugi chan Nau chan Yuka chan keimah Miu chan Nagi. Nagi kun rik kun keimah hi tih hian ka ziak a keimah ziak hi teh ber. Nangmah lem maw? Hei nangmahni zia theuh maw? Aw. Hei chuan ho an bel a. An va ti tha ve. Hei sticker a ni lo hi. Ai hei mawng hi ka en a lo an hawi mawi nge in zia. An va ti thiam ve a. Tiraw? Rik kun nagi e burin. Miu chan miu kah. No. Hei mi yawn chian a tawgumi a inti ni hi. Umm tha hle mai. Umm thun leh la nakinah tikhan dah tha rawh. Kinah i tar mawi dawn nia. Thil inna tur nih hi. Nia tar tar mawi thei lo. I thiante hriat reng nan Yawn chi ani kal hriat reng nan tikhan i dah tha dawn hlawm. Tiraw? Ui ni tawh dawn se tunah chuan show ka kawi tawh dawn sia maw. Khawimaw ka lo en thin. Tunge pe che u? Sensei. Sensei in maw? Va mawi ve tiraw? Tar tur. An hei an creative ania an school ho chu maw ti hianin ih Hei hau tak si lo mahnia siam theih si hianin mahnia thil siam hi an uar em em a tuna frame te pawh hi hei an mahni siam chawp a nih hi puan puan hmul ther ther an khuang vaw lai a nih hi an. Chuan hei thaikawh bati ang deuh kha. A hnung hi thu an ziak a. Chuanin hriat rengna an pe che ni maw? A matla a tarna hi. A kiu hi dum reuh lutuk bawihte hi. Hei nakinah kan tar dawn a chian room ah. Ama. A mawi reuh tawp. Ama a tarna hi tla. Umm hetah hian a tih theih loh hei a i thiannu hmel hi chu ka han hmet deng e aw. Ngi chan hmel hi chu a lo lang ve ang. Aww tlem te tlem te chiah bak ka hmu thei lo kha. A ngai lo tih lang lo ang. Tlem te chiah bak ka hmu thei lo kha. A chi loh khawi. Tlem te chiah hei ka khuh vek alawm tlem te. Awle awle khawi hei an siam thiam thei tu siam nge hei hi sensei siam maw tu sensei nge pe che. Michael sensei na siam thin. An creative khawp mai. Room ah kan tar dawn nia. Hung rawh. Ngei hmu. Hei. Chak teuh mai a thil. Yochien ni kita toki wa. Engtia ka emaw an rawh le hei an graduation certificate ve kha anih hi an an siam pui khawp mai an va siam mawi ve chuan helai hianin hei kut thla ami eng nangma kut thla maw An ziak teuh a feedback ve deuh ang kha anih hi ih ka rawn translate ang google translate in chuanin hei an sensei. Vawiin hi April ni kua a ni a, Iflinite School luh tan ni opening ceremony an hman ni tur a ni a, a pa nen kan kalpui a, vawiin ni angah hianin dress code an nei thin a, tihian formal dress in smart takin a kalpui tute leh naupang te pawh an inchei thin a. Vawiin kan hun hman dan video te ka rawn dah ang a, mahse kan hun hman dan zawng zawng te video a lak vek a remchang dawn lo a, tiang laiah chuanin privacy te an ngai pawimawh a, lo vlog ve vak vak ringawt te naupang identity tih lang te hi phal a ni lo a, chuvang chuanin a remchan dan ang angin video te ka rawn la ang a. A school kal hmasak ber ni elementary school a pawl khat kan ti mai ang chu khatiang anga kal hmasak ber ni nih vang khanin a hlu em em a hetiang laiah phei chuanin elementary school an luh hianin an lawmpui em em a Mizorama pawl khat kan zir a school kan luh tawp ang deuh kha a ni chiah lo a hetiang laiah chuanin boruak hi nei ve deuh hlek a an lawmpui thiam em em a. Hei keimahni tan pawh hian a hlu em a, nakin hun thlenga kan la en let duh takin ti hian dah that atan video hi ka rawn la pah dawn a ni. Hetah hianin tian hming an lo ziak zel a tlaiah hianin. Entrance ceremony kha an hmang dawn a ni hei kal kan la awm mang lo an la hma lutuk a. Hetiang laiah chuan kum sarih atangin elementary school hi an lut tan a, naupang fal deuh leh upa fal te kha an awm ve lo a, an inrual khat vek a, kum ruk chhung an lut dawn a, pawl khat atanga pawl ruk thleng ang a awm tihna a nih chu. An u te ho hianin ti hianin lo lawm luh nan khanin an lo zai sak vel a nih hi. Program te kan hmang zo a tihian classroom lamah kan kal a, ka rin aiin an hmang ur sun daih a, keini pawn kan vawi khat hriatna zel leh kan tawnna zel a nia, kan tan pawn thil thar vek a nia, khual lian tak tak te pawh an lo awm nual mai a, hei tihian classroom lamah kan chhuk hnuin an thutna tur theuh ah te tihian an lo thu a, chuanin lehkhabu te an hawn tur te leh thil pawimawh ang te kha an lo dah chhuak a, lehkhabu man hi engmah kan chawi lo a, admission fee te a awm lo a, monthly fee te a awm lo a, tin uniform an nei lo bawk a, engmah hi hau tak em em a awm lo a, amaherawh chu school chhunga pheikhawk bun tur hi mahni a inlei a ngai a, chu bakah exer lak nia an form hak tur bik a awm a, chu chu kan lei a ngai bawk a, a bak tih loh chu a thlawn vek a, chhun chaw hi. School ah an ei thin dawn avangin thla tin chhun chaw ei man hi yen sang thum zariat erawh chu kan chawi dawn a ni. Helai hi an class a nia Bawihtei te hei an school hi a zau khawp mai a building pawh a zau a helai hian tual zawl an nei a chuanin hemi building piahah hianin field zau deuh a awm a cute lutuk. Vawiin hi Friday a ni a school kal turin hei kan insiam a kan kal tawh dawn a Bawihtei hi an school thar ka lo ti lang dawn a ka lo la ti lang lo vangin hei ti hianin lukhum eng tak mai hi an khum a chuan hetah a bag bag cover eng tak mai hi an pe bawk a hei ti hianin thil eng tak mai langsar deuh hi an hmanna chhan chu ih motor khalh tu ten. Motor khalh tu ten hei hla deuh atang te ih ang khanin an rawn hriat chat chat theih nan khanin safety ah khanin tian colourful deuh hi an ak teh le colourful deuh hi an tih tir ta tian ti hianin hla deuh atang pawh khanin motor khalh tu te khan an rawn hmuh vang vang theih nan khan ih. Anmahni ang ho hi chuanin lukhum eng leh bag eng hi ti hian bag cover ah sawn an hmang vek a kei lo kal phei lawrh leh bawih te chuan uniform an nei lo a ti hian thawmhnaw hi duh duh a hak theih a chuan khawi kha kha lo hmuh la hei hi a bus card a nia bus ah khan chuan man a chawi ve tawh ngai a hei hi kan video hmasa a kan lei kha ania ti hian emaw bag ah hianin hetah hian kan thlung bet a. Tihianin bus ah khanin a bus ah a pawisa pe lai ka rawn ti lang ang bus in kan kal dawn a hei tah hian bus card ah hianin pawisa kan thun sa a kha kha nitin a hman theih tur khanin chuan hei hi school atanga an dawn ania hei hi hei pawh hi ih emergency ah. Hemi hi chu maw miten miten maw rukru ka ti mai ang rukru te khan maw kan thil Kan keng hi an lo lak dawn chuan maw hemi hi an hmet a chuan mit te an lo khami ri kha an hria nga an lo pui. Mi hianin misual te kha an lo hmuh a ruk te an lo tum hunah khanin hei hi safety ah an vuah vek a han hmet chhin teh le rei lo te a bengchheng lutuk a han hmet chhin zeuh teh. Chho rawh le nawr rawh aw tikhan. Aw ti khai a beng cheng khawp mai kha kha eng nge maw emergency ah chuan khala helai hi helai hi pawt dawn ni Pawt tawh suh. Tihian a pawt ang a tikhanin buaina tawk tih kha min an lo hria ang a an lo chhan dawn ni tiraw hei hi ih naupang zawng zawngin an bag ah an dah vek a emergency a pawh tur khanin Chuan an mahni hi mahni a kal thei a mahni a haw thei tura ih zirtir tur an nia amahin a kal thei tawh a tiraw Bawihtei pawh mahse hna ka thawh ve tho avangin kan kalna tura in an avang khan kan kal dun thin a bus in mahse a ban hunah khanin ih min rawn hruai dawn a ni keimah kha vawiin chu ka lang aw. Sensei bulah hrilh chuan an hre ngai lo a. Lem. Sensei chu teacher tihna. Lem. Bus kan chang a, minute hnih vel a la awm a, kan nghak lawk ang a tunah hian dar sarih leh minute 15 vel a nia dar sarih leh chanve atanga dar riat inkarah school thlen ngei ngei tur a nia kan hma vek vawk khawp mai dar sarih. Tah chuan in atangin kan chhuak tawh a. School an tan hma khawp mai nia. Hianin scan rawh le ah ava thiam ve ping pong bus atangin kan chhuk a chuanin khilai lawk khian a ke in kal a ngai a. Motor a inhruai pawn parking na awm chuang lo va school naupang ho an vei suau suau tawh a ni amah pawhin a kal thei vek tawh a bawihte chu a kal thiam vek tawh a mahse keimah tan hian a la hma a hnathawh na ah kan thlah mai mai anga. Khilai tang khian ke in a phei ang a maiin bye bye sensei in a lo nghak Itterasai an principal a ni saw tikhian school naupang lo kal kha. Khi a lo thlah chho zel a thlah chho ti mai ila tikhian a lo duty a khi khi an principal a nia an principal ber khi zing karah te khian gate ah a duty ta a tha thin a nia an ni hi chu okay hei in la lal deuh ang khan an awm ve lem lo ni an kal chho del del mai hu ho in. Tihianin kawng kawi lai angah hianin school kal hun angah school kal darkar ah kha chuanin leh ban hun angah khan ih an lo duty thin a duty ho hi zirtirtu ni hran lo a a in volunteer thei a. Ih school nu leh pa atang te khan a hman hman ang kha hei ti hianin school naupang lo kal tur hi motor lakah khan an safe an safe nan khanin motor laka an him nan khan ti hianin traffic ah an lo tang a ni helaiah pawh lo duty leh a hei helai ah pawh phei hi chu kan inhmelhriat a maw ti hian zing tin ruah surah pawh a duty thin chuan motor an lo kal khanin kawng a lo kan tir thin a chuan ruah sur pawn duty reng hei hi motor kha lo ti ding a maw. Tikhan Alzheimer's hnathawhna ka thleng der a dariat zing dariat vel ania Iflinite school kha ka hnathawhna atang hianin minute sawm kal vel lek ania ka va thlah a. Darkua ah hna ka ṭan dawn avangin ka tan hian la hma lutuk a, darkar khat vel chu ti hianin locker room ah hian ka nghah vang vang hrih ngai dawn a, an ni an ṭan hma sia kei ih tlemin ka ṭan tlai deuh bawk sia hei kan hun hi a in man chiah lo a, ka tan hian zing a lo nghah char char angai a tiang hnathawh hun kha ninawm em em a, kar khat school an kal na nia. A tirah khanin dar 11 leh chanve thleng an kal a tunah dar khat thleng an kal a chuan kar leh tang chuan hnih leh chanve thleng an kal tawh dawn a keimah hi khat leh chanve thleng hna ka thawk ang a Iflin erawh vawiin chu dar khatah bang dawn a chuan heta mah in a rawn phei ang a ka hnathawhna hian min lo nghak hrih ang a khat leh chanve thleng kha chuan kan haw rual leh dawn a ni ka phone te ka charge ang a chuanin ahh. Hnathawh banah ka rawn ti lang leh dawn nia. Bye bye. Bang chiah hei ka naute hi min lo hruai a. A thiante nen an lo kal a, thiante an lo thla anih chu tiraw. Chuanin hei min lo hruai a, kan haw dawn a tunah dar khat leh min 35 ania. A fel ania mahin sikul atang ten a lo haw a. Chaw maw? Eng nge in hmeh? Ka ka hre lo. A hming i hre lo maw? Japan ei nia. Che ei zo vek a maw? Hman tha em naktuk i chawl a school tiraw ti khan. Darkha dan bang sia a rawn kal tlai lutuk a a ti nge aw ka lo tia. Aw ka thiante nen khan kan kal lo. Muang te te in in lo kal a maw? Aw. Chuan kan cross ve lo. A rawn let thal rum rum mai a bag vel te. Haw ang aw a lum lutuk. Sawn bus kan chang dawn a hei a hma kan chahna thin tho kha nia Evelyn te school hlui kha khilai khi nia chuan a hnung lawk saw ka thawhna kha a ni bawk a an school thar pawh hla chuang lo a aii thli thawl tung i hliap ka khum a i zun chhuak ami aww min lo sawm lai te khan zung ta che khale juice a lei dawn nih hi sprite saw lei rawh sprite saw kan in dun dawn nia. Sprite kha kan in dun ang mahni chuan in zawh har mai pahnih hmeh theih na ang pakhat chiah hmet rawh. Le bus bus kan nghah deuh hlek a la ngai lo la kal dawn loh deuh a rawh le saw lai sawn kan chhung a kan in dawn nia ka bawr lutuk a i bag ka keng bawk sia chhe e i niliap ka zip rawh. Khai kut te kha her ang khi thawl tuk a umm zip la kha lai khan dah lai bag bus nghah na tur ah khan thut na tur ah khan minute sawmhnih minute sawm panga vel kan nghah ngai nia in kan thleng tawh a hei a in la relax khawp mai chips a ei bawk a. Phone a en bawk a a mu ham ham mai a hei a ke te hi sei tawh na khian a mu ar ar mai a ka insu a ka insuk te ka pho anga tlai lampang ni tawh mahse ni sa tha reuh lutuk a naktuk ah nen a rauh hman ka ring a chuanin rawng te kan bawl anga naktuk chawlh a ni bawk a vawiin chu vawiin tlai chu muang changin kan cheng a in zavaiin muttui mang tha. Weekend hman nuam vek ule bye bye vela bye bye.